ule chibai ule ton tuma chuan video projector ron siam katum anga hi avui khanan chawani dona helo poi chi sang sang kan ron siam chawzel katum anga hemi ka project tura hi archaeology chanchin vel ani dona a professional line anga khatianga ti kha katum lowa amai ro chu keima ton hria ta tang le kathil mu chu kathil lo khoi to nge te tanga ron siam chaw katum dona archaeology hian kumriat lai na ka lo thok ve to chu tiang ka tang chuan thalak te video te khatian cha sang kha ron ti chawzel katumanga amai ro chu a big takin tuna kan soi tuna ka project ka ron khoi ka tuma hi chu Israel ram big thilvel chungchang ani don Israel ram ti khan juda te chanchin ngor ani don wa chan chu khovel a hianin khovel ram tinin history kan neya archaeology te po kan neya amai ro chu Israel ram ai chanin a tam mani a chan chu ram te ro te ni ma se nam tam tak le ram tam takina an lo chu ron to an lo do photo le an lo lak photo ni ta khata khanan sul nu khat chi sang an nu chi zel ani chung vel te chu kan tuna kan project chho tura hianin ron soi chho le alem te in mu ti ra khatianga a thei pe chu ne hun nge wa fana khatianga ron ti lan zel kha tum don ni ama sain kan soi tura hi Israel ram bi ka kati to kha ma sa bera chuan India ram ka soi don lo wa Mizoram chanchin ka soi don lo wa history kan ne ni ramtinin history kan ne ya Israel ram apo history kan ne kan history a chuan Juda te history te Israel nam som bo te wo nam som am bo ma lal raman lo nei shandan te khaten sa history tam tak kan ne ni tin Juda big ram Judai ram kan ti apo khanin history tam tak oma tuna ka thona ye big takin Jerusalem man la lal Davida khopui lui khani ta ma se heta point soi beltur tam tak om dona voile khata tuna ron soi vek ka tum don lo wa achan chu Jerusalem no na kina kan soi don history kan nei ta history om ta history chu zia ka kan hu theite ni ta zia ka te ka in hlan chon che kha Mizoram ka soi don ko ti zata Mizoram a chuan in engtiangi kan nei kan ti chu thon thu mang te hla thu mang te khatenga in shil chon na ang chi kha history chu lu hom thei don ta ni tin Israel ram bi ka chon hei Bible kan nei ta Bible a hianin Juda te mo Israel te chanchin in zia na pu tira kan soi so lo bonga chu mi then khatina an zo fo Bible kan ti hi Juda te history Israel te history bu nge nia rin na kan ti chon hei pathian thu lampang kan ti khatiang kha entinan zia kan mu kan han keu chon Bible a chuanin thon thu sang kan mu ne adama atanga he ta an va bo na thleng te khatenga zol nei te chanchin vel te kan hutani mase khami chung a po khanin pathian thu ang kan lak du pon pathian thu angin lak thianga tin dan bu kan ti don mi Juda te chon dan zaruk som pathum kan nei ta khateng bu anga kan zir don pon khateng kan hu thei thoni amero chu tinga chuan history ne po akal kop thei tho ani chan chu Bible a chuan mun mingte ziaka an lo chet la to te an sul hu chi sang chu tiang mu a chuan chu tiang khateng chu ti ani ati khateng chi sang kha mu thei ani ni amaro chu Bible le history hi teminin ang deuta omzia chu thu mangani thu mangin engkim kan muwa engkim tila thu mangin in shil fe thei china kha kan muani archaeology ve thung chu history thil thoni archeo kan ti chuan hei hetla archeo ti le logi ti hi ani ta chu archeo kan ti chu archive kan ti khan thil lui ti na ni logi ti chun ngai tu na ho ngai tu na khatiang thil hlui ngai to thil hlui zir chian na ang chi khani ta history le Bible te na khoi ve lem lo hi na khoi tel don ani chu enge kan ti chuan archaeology chuan history a khan chu tiang khatiang chuan Napoleon a lo oma Napoleon a chuan chu tiang khatiang ram chu mi lal chu adowa ti te kan ziakin kan mo kan sira ngai nom lutuk ani angai nom lutuk mai ba ka thil zir tur khatarang po khan tam tak a om thia amai ro chu Napoleon khan eng ngun nam nge mana eng thal nge mana eng sakor nge eng sakor chung nge chuana mo eng sakor tora lir nge man kin a thalmu a khan a kibar te khan engang chi nge man ti te po khathe kha ar history chon eng ma min zir tir lo ne chu tiang che chon Bible pom khathe kha min zir tir lo ne amai ro chu
archaeology ve thung chuan in khatiang te kuta I khoi thei amo khatiang thil history te namin pek vero khatam tak min pe thung ani heng hi pathum te hi kanin combine tiranga chuti chuan thil kan hriat ngai lo surprise tak tak kan hu chuak thei dona chutianga chuan engtinge niang entina ham petaila bible a chuan jerusalem a lal davida oma lal davida in a khopuye turatan alo dina alo dina ni lowin kanan ho kutata achu saka ti chuan ala a ti chuan khopuya dodin ta ti te kan hutan chu bible a selal davida khan eng ngun nam nge mana eng kha virvom mang aman thu te po bible kan huta golia tha ne na anin beina te po mase eng nge virvom chu ania eng nge virvom muwa tan chu man thin an hun line engen man thina rom ho te hun line engen man thina khatiang chang sang kha bible hian min pe don lowa history po min pe don lowa amaro chu archaeology hian min pe don ani chung vel chu kan in combine kul tir chuan tumun everything kan hebrew kan so don chu alim kha video kan buang mai khanin tak angin kan hu thei to don ani chung vel chu nia hi jerusalem a te in local huna te jerusalem kherlo khoi lang israel chu ka so yang khanin nam sang threin an lo op to khoi mun mai po history mun fikani ta kan kal changa kan mita kan muin hei chu tu te hun lai mi nge hei chu tiang ti na chu ni mo ti khatiang kha he tiang hi kan hriat thiam chuan kan fil tel thenga kan jerusalem kan tlo chang te po kan tourist pang ai ang me kan khoi hu lo da turin bo nuam ti takin nge an hun lai ang me khanin kan engkim kha kan thra thiam thei don ani tin thil pakhat ka soidu chu history te chu ziaka umsa ani ta ziaka historian tena an lo zia to ba ka kha chu ngai to na theory mang bakin hriat bel vak thei lo ani chu tiang che chon bible te po hebrew chon shiur kan te shiur kha tianga pathian thu soi tuin hana te lo chonin a thlum zo lo ani kan ti don miang kha tiang khan tam archaeology ve thung chu atak I hai chu ka I khoya mo khatiang kha ani ta khatarang khan thil tam taka zir chu thei ni enten na me lo soitara nakina me nge a chiang zokin a chanchin big te kan soi huna kan soi chu the enten na me mun pakhata chuan poisa thir kan lo kalo lai chuak ta ni chu kha poisa thir kha atira chonina balanga atui ekanga khang ni kan han ti fai chuan thuziak te englem nge chuang ti ta khatiang kha kan sha thei don ani kan mu thei don ani kan mu chuan hetila he poisa thir hi azia kha chiar thei ang maila alem kha mu thei ang maila history ne na ka combine tir lo chuan kha poisa thir kha koina kha eng ti khuna mi nge ti te khatiang sang kha ka sha thei don lo chuang lo ni a hlut na kha a hlut na tur ang takina hlut thei don chuang lo ni mo kina khate kha chiang zokin kan soi chho zel don ya archaeology chu thil chinin kan thenanga chu lakson theilo le lakson thei chi in kan thenanga lakson theilo wa chuan in bang chia te khatianga kul bang te mo than te khatiang khani don ta thil chi sang khatianga lakson me theilo thil om mun nget nei chi ang kha ani don ta ni khang kha lei chu chang pon thil tam ta khatianga tang khana zir chu thei me ba ka hria chu theya lal in hluitik lai chu thei ni ta bo ma thil pakhat train kan soi zau lok manai de tunai nang lo na pakhat ka soyanga nakina zau zo in kan na soi bel thawanga man tunai a chon mi in veng pakhat veng hlui pakhata in amo veng thar sadon ta se khami hmuna in te kha bulldozer in emo nor fai tiranga thil hlui kha om to don lo ni anom na khan lai anga ti chuanin in tharan samai don ani mase manla ya chuan khatiang man ruwa te kha a om lo mai baka antana hau takani chu wang chuan an ti dan chu a thei patopi an nem chima in hi lo nem chim tai la engtinge chimang
a chimai a chunglam pang train ten an ti chimta ti chuan a chan ve ve la hianin a chung chim kha khat tam mai thin ani chu ti chuan chumi chunga chuan le lungten vom khata leiten vur nana ti khani an chung zol le chumi chunga chuan in thar te khan sa thin ani chu tu nu archaeology lampang tan chuanin a thalu tu ka ne chan chu khatianga achan vevel in kha an nem chime an ti che theita an noi lampang kha angai ngai khana la om thap mai thin ani ti chuan muang changin man mo lo takin hian zoi te in kan lai chuak ta khatiang kha an sul nu eng kim mai kha kan mu chuak ta ni ti chuan khatianga nem chim kara te mo ti luina wanga nem chim te thilom the en tinan veng ka soyang khani tuna hemi in hian in thar ka sadu ti ta se eng wangin nge khami kha in thar sak du na relu kan yang kan ti chuan Persia ram khanin Jerusalem khalo opta ni entirna na ti chuan Greek hawan lo kala Persia hawan ron choka ti chuanin khami Jerusalem huna khanin anma ni Greek ho khanin anma ni style khanin vengte inte khatiang khan ron din le du ta ti chuan Persia in sakdan te kha moyan ti lo nge ni chu wang chuanin anma ni du dan khan an sakan du awang ngin an nem chima ti chu da chunga khan len chung zola ti chuan an ma ni du dan khan an sat thin ani chu thil om thei pakhat ani thil om thei vele chu in do na wangten inten an hal chia an nem chima kul ti chimna khol te om ta ni chu man lai ne te in sang ane ten a chudup dup thea chu tiang te chuanin kul te ti chim the in te po ti chim the ya khatiang kha ani ta ni chung chu an sul nu in chung chang a chon lo ni ta se thlan na ching khan thlan ka so thlan te po hi man lai masabera chon mishing te chawin an mithi ten phum thin ani ran hoin ran sa te ram sa ten an mithian phum ngai rowa hetela hianin ru ro kan lai chuak ta om ze nei de men lo om chuan mo achira lungte mo khatianga phum ti hriang ngoi ang chi kha thil alo om theita ni chu ro kan lai chuak chang ten chumi ni chuan hemi hmuna hianin mishing an lo om to ni tuna ru ro hi mishing ru nge ani ti te a hriat theita ti chuanin mishing a pokhan eng mishing nge eng hnam nge ti thleng khanin a zir chu ve le thei tho ani kan thre tho angin mishing in thla chong dana po hianin mi chen kha chon bible ne in milo po kan ti ni me thema se a fer tho a chan chu bible a chon mishing pa ngai human pa ngai chi hi chan chin kan adama tang khan so in tam se khami ma khan chang homo sapiens te homo sang khatiang kha archaeology chang chunin mu chhoni ta mai ro chu chung te po chu tuna hianin pathian thu lampang soya khatiang chungchang soi tur ni tailang chon bible ne in me tirna te po kan soi thei chok nga mai ro chu tur chuba chunin kan subject ani lo wangin du le kina video danga soi kan tumanga khan chungchang bi ga chunin khatiang mishing chi sang chi te kha eng ti ka tang nge an lo in phum tran ti te po kha a hriat thei ta te kha khatiang kha zir chu thei ni thil pakhat hemi chungchang ka soilai a hianin kan zep tel lo mi then khat chuanin Israel ram chanchin kan ti chuan Juda te chanchin mo Israel te chanchin chawan mo ani lo pun kanan ho chanchin chaw mo tura in kan ngai mai thei ma se ani lo ne prehistorian te chu ta chuanin man lai archaeology atanga chu da chuan kum makta duai chuang te a khanin Israel rama hianin sul nu mishing te mo mi zo tong chuanin soidan vak kan lo mishing sul nu alo om to ni chung te po chu na khina soi chho kan tumanga Africa te po oma ma se Africa chuan ru ro te khatiang mei chho khoma ma se tilai hianin ege an lo changkan chho na kha Israel rama chu hian mu ni ingen lo ka changkan chho na kan ti chuanin hriam hrianin man tram te in sakna chang an lo hriat tran dan te lo nei na chang an hriat tran dan te khatiang sang kha Israel mai hen hun sang zir theina oma zir thei ka ti chon mu theina oma an sul nu kha hai chu ina oma chung te chu zoi ron sei chho kan tum do na ni up
pakhat le chuan na china khan lak son thei lo chi kan soita ti chuan tuna chuan lak son thei chi a chuan engteng ni ta ang kan ti chuan an man ruate ho an man ruate ni ma khanin chi sang sang ma sabera chuanin atam zok archaeology a tanga mu chu thil tam zok hi chu thil chi kan ti chuan bel ke themte thir bung te khateng sang sang khan ta ma se khang kha rem chang chuanin atluan tling bel pum hlum te po mu chu an ta tin an manaya an hriam hlei chi sang sang ngun nam te fei te thal te ho virvom mu te virvom mu kan ti henin lungpa ngai amo kan ti me anga ma se an hun lai inang lo an hun lai a khanin an lo changkan chho that dana zirin a changkang chho ve zel ani an technology khat ti changkang chho ve that zel chuta chuan bible kan mu ta na chuan lal davida lala ni ma khan davida khanin goliatha ne na nin beidon khanin lung a charani mo evenna khan kan te che hei balu lung kan tiang chi khan yang chu khatiang lung mum thadeu deu kha charta khatiang khanin goliatha kha vum lum ani amai ro chu kha he ta temple pakhat na po sakala ni ma de la yam ni mi ni tama se hun local zela he ta temple panina te sakani nu de rom ho hun lai vel te gri hun lai te pon khami vir vom kha an lam mang chun zom zel thawani amai ro chu tu na khanin kan ngai dana chonin an changkang to om te reng den virvom ten lam hang mo kan ti ni mi thema se tun la po mun chen kha cho kan lam hang tho mai thei nam chen kha cho lam hang mo tho mai thei mizoram te po sei ro kher te po kan lam hang tho mai thei chu wang chuan an hun lai mi man la ya an thil po kha tu lai thleng kan lam hang thi da ni mo thil pakhat mai me tir no petai la na chi khan prehistoric chungchang kan soi zuka khata hanin man lai in me yan lo mu chu ka ni mo me tun thleng kan lam han hi ma se kan man dan kha tle mi changkang hret chau mai zo ka ni chu tiang chi chuanin ral beinana an man ruwa man te po kha ainanga te min an ti changkang hret heta an modify hret heta khatiang khanin ani ta chuta chuanin virvom chungchang kan soita virvom ate po chuan lungpa ngai lung tume mo sei hlung mang to ro khanin rom hun lai te chuan suan tlangan mang thina ni suan tlangan manga ta khanin suan ate chuanin hei an hun lai sipai te khan thil ti tur vak an duty pa te khan yang chu suan te chu hei soro ti khan opan thil te ker thei ta khatia khanin an ming te thu te an ker thina ni a chang chuanin a tamber a chuanin an chia an mel ma te kha an vum fu na tura khan an chia nge mo khatiang kha an tongkam thalo pu te khan an mang thina thil pakhata kan mu chu zinga lui za thak de chu ouch ti khatiang te pokhan an ziak ve nga tani nui za thak de te lomom de te thil tam ta ka om thina ni chuta chuanin lakson thei chungchanga chuan bel ke them te po bel ke them te kha enga tang e tangka yang bel kan ti chuan man lain man lai ka ti chuanin Jerusalem ke chiat ma kan do mi khatiang hun lai khanin an man pui ber chu hlum bel ani man lai train an lo manga temple pakhat na huna te pon no manga temple pakhat na hun malama te pon no manga ai gupta hun lai te pon an lo mang dei to thin ani amai ro chu an hun lai zirzel le khamin nam big khanin style kan da mi ti dan phung an siam dan te khai nang lo thin ani en ti da mai mi pakhat lo soi taila lal davida hun lai an bel man thin an hlum manga bel an siam dan thin te om ta ni chung te chu Jerusalem a khanin tun thleken kan na mu chuak lo ni chuta tanga han soi zau lok te la chuta tang chuan archaeology tang chuan Jerusalem a hian lal davida om lo ni ti kha wa archaeology chu ataka improve na ni history anga zia kam mi kha ring hal top ani lowa tin thil pakhat le archaeology a hianin thil chini mangina thlir le theini hemi ka soi lampang ni lo hianin tirna na bible a chutiang khatiang chuan ka chiara history a Josephus a zia ka chutiang chuanin ka muwa khami mangkhanin thil ka zonga khami ka thil chiarang kha zuk hai chu zuk mu chu ka tum chuanin ka ti sual pal thei do na ni
enge chan ka ti chuan ka thil mu piang kha keima khanin ka ril ru khanin chu tiang chu ni theng ti da ril ru ka nei masak vai chuanin ka bible mi te ka ngai to na ka da len lut tu ka wang khanin thil ni lo deuh khanin thil ni lo pui kha ani moti tlat angin ka mu chuak tlat thei ni chu wang chuanin archaeology a chuan a masabera ka thil mu chu kha ka na thaw kha ka da masaber zo ka nga chu ta chuan tinan hi lo ni ta se hemi chanchin bible chanchin te history chanchin te kha chu ka shedon tu thoba se kha ka da masadon lo ni ka da lal zok don lo ni masabera archaeology khanin ka hai chu ka nga ti chuan ka chui chiang nga hi enge ni ti a khanin atopa history te bible te kha ka thlen pui chau don ani chu wang chuan history atanga lal davida te hun laia an bel man ang chi an bel ni ro an hlum siam dan ang chi kha tun thleng hian jerusalem po mu chuina lo om lo ni chu ti ni wangin archaeology chu atak ngei science ani wangin kala mu mio lo wangin jerusalem ma lal davida kha om lo tina mi nge nia lal davida kha om tak tak lo history te bible te a chan chin an soi ve mai ti kha masabera chon tun din mun shi ai chonin chu archaeology ngai dan ani ta amar chu kha science ani na anga a om dan ani ta lakson thei chi a chon chu kan soi chu bel ke themte a ke them khelo po tak tak a pum lum te po a mu theya tin lung hriam hrei te po lung hriam hrei kan ti chuan temple pakhat na te temple panina te bible a juda te israel te chanchin lang thea chon lung hriam hrei chun mang to ngai lo ni se lung hriam hrei hi mu chu a om fo thin thau ni israel ma hian chung chu he da prehistory lampang te ya mi khan ta chung te chu ani ta tin an ngun nam te an ngun nam a po khanin rom ho te ngun nam chu a chishan greek ho ina ngun nam man te chu chishan tin ngun nam pakhata chuan enge mo lo in chu takal mai ni chung te po chu history a khan khatiang kha kan zong chuk le ta ti khanin ka din mil tir ta le chu mai ba ka chuan saru mountain manain plastic om lowa chu bang chuan thil siam na a thaber pakhat chu saru ani salian deuh engemo bong ru emo khatiang sai ru emo te khatiang khanin thil an kirta an siam ta thil chi sang khatiang kha mu chua thin ta kan mu chua zinga po moi deuh tun lai apo khatiang siam them kha chu an wang hi wang ti tur khatiang kha chi sang omani thir fian te hriau te tiang te hi saru tang takin an siam thin an hun lai khan chung te chu nakina a lem te nen kim chang zo ken soi zau zel kan tumanga chu mai baka thing atanga thil siam te po kan mu thila ni amaro chu thing hi khora ya chona moi theya amaro chu a omna thuk thata ruwa tuite khatiang tena a zuk chia pia lem lo chuan thing ani na ang tena om theya mo thing mu chu to chone film khuranga ai tuka tin thing mai baka che thei ve mi lo thil pakhat chu mei hol ani thing te kha lo kan chuan mei hol lo changa mei hol ka a chan to chuan ran nung te nan ti chian nei lem lo chuan a che thei mei to lo ni chu wangin mun chen khata chuan kan thriat angin jerusalem chu phei chuanin indo na voi tam ma lo tong to ta chutianga indo ma chon reng chuan jerusalem kang chiat na chung chang te bible te po chiat tu tam ta kom ta khanga in kan hai chu then khata chuan in te po kha ngai na chunga an thu thleng te an bung ro chi sang te kha a kang ngai khan na la om thin ani tin chu mai baka thai ni lowin enteran grape chi te khatiang kha a hol ang khan me hol ang khan om ta grape chi te khazur chi te khatiang thil chi sang te kha om ta chung te chu an dna mang te khanin tun la po atak man grape a hianin chi sang om ani mo a wain an siam chu te po chi sang ani theini chu wang chuan khatiang grape man lai grape chuak lal solomon grape in angat kha
kan in teng ti chuan khatiang grab a khan lal solomon a hun lai mi mun kan lai chu chuan grab chi te kan mu chu chuan a dna tang khanin a chi tharan siam ta khatiang chi chi kha siam chu thei ten ta ni so kan soi ta kan khan lakson thei lo le lakson thei chi angina archaeology chu kan then thei yanga amai ro chu thil pakhat zona om le thei chu eng tiang in archaeology na thona tur chuan a hmun lei dan le a lei na chang ka hriatang khoilai hmun nge ti ka hriat theiang ti zona kan nei chuan hetiang hi ni don ta ni ama sabera kan so yang khan Israel ram chu arama lian lowa Mizoram tiat vel le kanita khat chu ta chuan mun tin me a hian in sul nuam vek mai ni tam zong de na advise a zong zong de tho hian in leina vur vek to leina vur theidan kong tam tak oma pakhat na chuan emo lir ni nga wanga a chim nante amo khwar ya thi in veivutaron benga ti chuan aron vur zer ti khanin nimaron towa classica roron sura nimaron towa khang nim te khat troya ti khanin a in vur chho zela kum sang ni chuang khatianga om to chuanin sang tak khan aloi vur to theini tin hun then khata chuanin ti luina wang kan ti kha entilan Jerusalem a sonin kanan hun lai oma azoa Israel te hun lai mo nal Davida hun atagin khatiang khanin anua Persia hun lai Greek hun lai Rom hun lai ti khan ain vur chho tau mai ni kek ur thin chu din sia kek chong sang kan siam don pon pakhat a chong khat na chu a hringin kan siama a dot le chuan a senin ka siama dot le chuan polin ti khan khatiang siamang khanin ain vur chua tau mai ni antina mai me tain lo ziak don tai la hetiang hen a om tau ta hei khatiang khanin a big takin Jerusalem a chuan hetiang ang hi an ni mo Jerusalem a po in rong kal huna in shet no tor chu old city ate o hetira Israel rama ho te po ni ta se ta kum khata voini khatal chu tra na banga te in khom tur te le khamin huna watong trai tur khan kan tlo thina ni ma se in tlo tumpo khan old city ate khan in kal chuanin tuna chuan arab dor te juda ho dor te khatiang kha kan hmuwa tin thil hlui te po in bang hlui ni om tak tak te po kan hmuang ase tel to chu khata in kal khanin in hnuaya khan history thil tam takin rap tel in hnuaya khan om tel ti kha hriat tur ta hi kan lai chang hi antiran lo lai don ta Jerusalem chuan a bikin mun chen khat antiran history nei tharam ai gupta rama te khin lo petara ai gupta rama chuan thil zuklai ve taringot taila an mani ai gupta Egypt ho history kha kan mu chu kan mu anga thil mu nom tak tak kan muang amaro chu an mani chanchin an mani chungchang le an mani history chau kha kan mu chong ne ase Israel rama chuan khatiang khan ne lowa a bikin ka soi kha Jerusalem a phei chuan chong sang entina hi Greek ho hun lai Greek ho history kha lom thei mi thei hei rom hun lai khatiang khan sang kha ani don ta kan lai chuan hetilai hianin lei thua thip khat lek centimeter ngalek po hakum zatam in kar khalo ni dei theni chu wang chuanin film khuranga ya big takin Jerusalem archaeology lam a phei chuan thil tam tak soitur oma chu wang chuanin voile khata video pakhata chang kan soi vek seng don lowa video tam tak ron siam ga tumanga thalak te tam tak kan ya video te tin ka soi tong khan muna te pokan kalanga kan la soi chho zelanga thil pakhat na chida ka soi kha ka pe hel bol de ule ka chu wang choi kan soi englo engting ya mun laina tur ka hriat theng ti chungchang khan thil chi sang om theya pakhat na chon history atangin hetilai mun hi chu tiang khatiang chona omani ti kha kan hmu ta le etilana Jerusalem a chuan temple a oma temple mun salo in vur ta vekse ta son leiringot ta se Jerusalem khochunga temple om ti kha Bible drink kan huta ni chu chuanin khamin mun kha kan lai chon temple kan hu chuk don ti kha kan thei don ni ti chona mun laina cha kan thadon ni chu tiang chu thil om the ni
Jerusalem kerlo pom hun sang sanga khatiang khan history na hmuna chuan khatiang khanin lai na tur le khatiang kha aum thei don ni tin thil pakhat le chu mi in a lo sa don emo kongpuyan lo siam don emo khatiang khanin lein han lai ta an lei leya khanin bel ke them pakhat po an hmu ni chuan an hriat tir hal vat tur ta archaeology tin hena chuan khang khana an ron laianga an ron en fianga hetilai hi lai na leiangai ni hi ti khan an ron en anga chuan an lai du dan om tok tur le khami a hmun lo siam tu in sa tu tur te mo khan ne khan in tiam rolin chu tiang kha tiang chuan lai tur ania ti khan an ron lai mai don ni tin thil pakhat le chu kan wa vel na emo lai kherlo pon kan kal na bel ke thememo lung in rem that mai kan hmu chuan thil hlui man lai thil om na ni ti khanin kan hre thei dona chu tiang kan hmu chuan kan hriat tiranga archaeology ten hena khan an nin an ron en fianga skira an tian ron en fianga hmun hma vel ten ron zir chianga la lai mi hma khan en ron en fianga chuan hetilai hmun hi chu tiang kha tiang chu ni ti kha history atang te khanin an ron in me tiranga ti chuan hei leiangai ni hi lai chuan chu tiang kha tiang chu hmu chu thei tur omang ti te kha hriat na kha om ton ta ne tin khoi lo gang kalna enge mo lung in rem omze nei deuh in rem te mo khatiang te ani lo pon na chengan so khan bel ke them te mo thir hlui enge mo te kan mu palani me the khatiang ang te mo di chuan khatiang hun te po kha archaeology mun khatiang an leina mun ang chi ta na thil thade thil ni thei chu ni ta ni chu khatiang kha mu chu ni chuan an rod en fianga ti chuan alai dan turte khatiang kha ro man na fel ta kan siamanga ti chuan an lai thin do ni nakida kan na soi tho zelanga hei rei mei do na video pakhati ti rei vak ka tum lo wa chu a rei lu tuk chuan dom lama te pokal do na ma se du soi tur tama chu wa chuan a rei ma thei lu to ka pui ka tia hun tam tak lai chak om tak tak lai thei lo tam tak awma ni entina me me temple na che khan temple chungchang temple mun chungchang ka soya tu temple muna sonin lai lang chon thil tam tak mu chua tur omang mo ma se lai thei ni tat lo ni Israel le Jordan ram in agreement and siama khata khanin tuma mai nang khoi danglam lowang ti te ni ta mun thren khata chuan tlang pakhat chu Christian biak in lo om ut me khami mun khan enge Christian khan biak in an sak na chan noi khan enge omang ti te kida kan soi zau do ne chung chu alem den te in tir pa in kan soi zel do ne eng pon is se tun tuma tan chong khati khleng khan ni phot se khir tu zong zong te khanin enge mo zona te nei chong comment lama khonin in lo ziak thina nga ti chuanin a video le pe ka mo khateng kharon soi fia na le ron soi bel na kha karon nei thin katumanga ti chuan in lo subscribe ve zel bok don ya